với là hiền hay thỉnh pha là khua trong kilometer khát pot lính lâu ạ accident cái lại trong hiền nên hay ní giàn lắm tôi kinh riêng lắm thiếu thinh anh ở mẹ cái lá mà sẽ cần xét na là đây đâu à tôi nói hiền hay branch uai mẹ cái anh muốn cần thinh phèn xiên gì á ta hiền nên report tới thế cần xiêm lúc càng khô motor hit lại trong chỗ làng mấy là va lùm thui viêu này mà tôi nói hiền ruang pathum mu to ni nau pang pakata chuang te lan te chu ruang la mu lovani ta hian hata tang hian in luk da lakin kan atha kan langa zoom in theng pha khang em khu la ya kran ka sian in aphak lo mai the khu lai zone vel a khon car ang khu motor chu a hriat thei deuh ri a ri ruang deuh chuan a hriat ani khu bak a chuan in hei hriat thei dan pawh awm lo lei min kong chak lei helai he kan huang hian hetia lei tla lei an lai na hmun chumi tanga liam thla chu ni wangin kham hle maya ruang in lak chhuah pawh hi thil har satak khu ta khu motor chu lang ku ka ko hi mi ka ko ka kut mor zon khulai zon vel khu khulai lang khu motor rom na chu nia ka khuanin an mani hi kan hriat the danin sabual tlang lam mi ni oma long tlai L4 te pakhat kha chuan ati boka chu ala khop mai ruangin la chuak tur pon he lai kan mu he lai tlang dung atang hian ram nuam chin deuh hlet kan zon angai don ani khon khu mihring thleng thla chuan om to a thu lai hmuna khuan mi pahni vel chuan ron langa ko tlang a ding tan pon film khur chu ngai viau anga chan chu lung ti lum pal chuan khu lai a om te tan khuan ala om don em em ani tuna khuanin ruang thum puitling ruang thum mu to nia ruang khat naupang hi lak mu lo ani nakina ta han report kan lo pek chun somang